kan thon thu ziak tu garem tluanga khuana bung ni na man molo tak chuan ka kal zela ka bei seile tum dan takin thil thleng lo ma se du berte bulani leng hun man zonga in chirom lo tak zetani karil ru chu ko min kanui le vur vur thin khothlang lama her liam ruai ruai chung tur ni pui chowan moi kher em fur po lein tran ma su se kamita zong chu tlai ni liam tur kol kila sen phut mai chu sikni moina aina ne bi kherom lo ve ani yasin ringnuna hian zong kan hun to na zir hian khovel hi moina moi lo thin mai zo kaloni mi ringnun hi hlim chuan pangpar te an vul thar riau hian a hriata midang hlim mel mu te po hian nuamin khovel hi thar vuk mai hian a hriat thin zanani ya zan nuam takani kan du takten min du ve ani ti hriat luka nuam le ha dam thlak hi om don chuang em ni le mumang bo thak khopaka mu thil mek lai chuan siam tu kut chuak moi tak thing tin zar bela anma ni siam tu fakna hla sa azai thom chuan min ti hara kein beng kang thuaya ka phone ka han met enga ala tlai lo ve zan lama ka lo mu thil sana wanga lung oi lo po mi pakhata om ni turani message salo nu chia nem hle mai chung te hlei hlei chuan min ti hlima tho tir phat atangin ril ru hian nuam veng veng mai ani chuti taka hlimna tong tu tan chuan rongbol mol mol pa a olal pai mal som na hlu ti hlan sak lo phal chi rual ani lo dale alu kan pa in ke ka per thak thaka ka zai rat rat mai ani cholok lai ni ya kan rinoi noi mai zirtir tu tam takin sikul hi bazar ani lo sahuan te po ang lek lek an lo ti fo thin po khan dem om hran lo ve ma se ke ni lam po dem thei kan ni bik lo tleirol nun mang mek nui du le thazat hun lai vek kan ni sia hlim hi kan phu ve sin ka ngai tu thin heti takhian puitling nun hi sheomin nui le hlim na hun po kan nei don lo ani ti khang hun lai khan lo shelok ninga tila anu le om lek lo tur khopin kan nuianga hlim ka tum le zual tur hi ani ya ma se tu na chuan khang hun te khan liam ta chuan ni sia voi khat kan pianga voi khat chau dam tur ruat kan ni sia kha hun rol lai nun khawai khat ma kan tong le don to si lo o hun ivan kal chak thin ve mole ibial nu ka hriani o ti pa min kheu zau zau tuan om nok to a ka zak deuh na chungin nuam ka ti hle thung ani rengang chu ka du tak bial nu ka nei mi awalom thatan na chu keilo po zo thani chuan du tu alo nei nu ala chung zinga ka mel hriat pani te phei chuan an lo be ngor ve hle ani ma se chema saber chu keima ka ni tlat mai sia vakua pa a hei chu ka ta leo leo ania midang ka zon pui ve don cheunia ti mai te kha ka du thin ka thi khau lova engamati zong tak phei chuan kalom zo kani midang poin an lo du ve ni chuan ka bial nu hi tha ni ti chiang ting mai sia in ngai zong kan ni to mi awa wang le ke kom to wanga midang alo narvel te khan mi vatilom thin tak aril ru ne nge tuma taktik chi sang sang ba ka trong kam thlum tin reng an ron chak chu te chumin han mu ve a kan nui dun kur kur mai ni e mi panin kar mangai nai churin nom na hian na tinung ber fo thin tui in turin tui da vo na lam ka pana chuti lai tak chuan ka thian pakhat min ngam tlak ve tak mai hian inin ngai zong em ni tin kan lam pana zo thani ron phei mek chu kok zawa ke ro kalo nui maya ka chang lem lo zo thani chuan ka bularon thlenga ka thian pa chuan lo ti dingin ani hi bial pa em ni tin ka dara ron beng thaka zo thani chuan nui sen sena amit meng poi soi lo zetamin zairal chung hian alu bu zawa o ti in kadam chu nga chan na moi ka ti ber chuaka tang ngei chuan chak chuaka chu thumal chu toy hle ma se lei eden min temtir tu tan chuan avatling tok tak em theini sela khoveli ka muam makanga ka chak chuak le nga lang chu tiang khop chuan ani omai na ka hriat lo ni mangai na hi at puyan lo omani point mak ka ti lovang ril ru lo thunun thei hle mai sia kum tam liam to ma se kha thil kher ka chu poina thil thleng ang mai in kala hria ni kala thei ngil lova
ka thei ngil thei poin ka ring lo hunin herzel hian ka kum upat hun alaron her chu pui po ni theia khumlai zola ka thi hun nga ka thok trek trek hun polo la thleng ve ma na chuti huna chuan ka bingin ri hre thei to lovin ka ming ngei po ka thei ngil ma na le ma se he thinlung hian ni ming alaron lam fo do na engtin nge ka haider thei te lulang ni thil dang zong chu hriat reng na ain no khoma ni ma sela nang zong ka thinlunga hian ka senglut si cha hunaliama ni arala hringnuna hian a hun lai kan hriat thiam lo thila thleng fo thin keirol thar ril ruwa takpo chuan thutluk na ka siam sul ve ta tun malamin la dai ngai ve hek loile in ngai zon na chuan min phuar tlat ni hriat na ka nei trana zalen lovin kein hria a nin chang ka nei ta fo mai mani hanin thiam chopila in ngai zon na omzia kalaman phalo ni bere zan thlaeng chu moi hle maya ka bulvela lei shik ram thom nen chuan in choi moi takani ka phone ka phora zo thani chu ka beta a ka ti lo top tur ka hring nu na ka in chhir na ber tur thutluk na ka siam do na ni ti reng ka in ring phalo o khang huna te khan kirle theila khang thil kha ka ti lo top tur ma se ka fin atlai lua ni ye zo than in then mayang ka pe to lo ti in anat dan tur don pui hau lovina be sei lo thil chu ka vashil ta a khami tuma ham hai tur zia kha o in ti buaina monei hau si lo wa chu tiang thu ka soi tamai chu makatin ka fiam thu emo ti hialang chu enge omzia aron ti ba nak mai renga keila chuan poisa lo zet hian in ngai zon veli ka pe to lowa ka lo ti le mai sia enge chan tiamin ran zo le chuan chan po om chuang lo ngai zong nei ka du to lo ni mai tin ka changa phone chu ka da zuya ka ngai tu le chang hian za thlak ka tia ka in hongoi ngoi thin misual ber poina ma mangai tu chunga kha tiang thil kha ti du don em ni eng mi hring nge mo ka lo ni le phone ka da nu lo ka chuan ron khol le a ka chang lo ka va han ten omin ka va han za pui om tak em indua hanin chuang thei ka ni lo ve nen enge monia ka in hriat reng reng chu le avoi ni na na ron khol le a ka chang tange nge a za na nei hlek lo hian enge ka lo ti da mang dia ya khami tuma keima kha kami hring ngei berani hial o masin drop o tro hian nun sang in then lovang mo khonga in aron tia atop lam phei chu sei hlei thei lova hui ham chuti chungpo chuan kala har chuak hlei thei lo chuan isia kati to laklo ti niom hrimin a ho mai tikhan ka soyang khani mai tin phone ka dale maka aron khol le po chuan kala du to lova message la ka en du hek lo ka don toy matin ni atu khuaron vara ka phone miss call lo omle message engemaw zat lo om chu thon tu ka hriat sa wangin ka ngai saklem lo dan pa ngain sikul kal tur chuan kein siam mol mola zan lam thil thleng chuan keima ngonga nei po ka hrelo hreom ti hnekin eng thol taria win kein hrevela du dan dana han leu kul vel kha ka chak ni berin ka hria room khatom hota chukanin mulo theilova zo thanin min hnai tumla chuan kein thiar film sel mai si min bia ka du ani ti hriat takin min ran thlir le vong thin keila chuan lo in du khumin khodang ka hoi san mak zel sia atan khan alo va beidon thak thin don em zan lama mu thalo ti hriat tak hian na meng phel deuh phanga lainat na chang reng reng ka hrelo keima wangin mi pakhatin na tur me ka ami tui hiala tla ni ya keila chuan chung lam reng reng ka ngai tu si lo minun rong tak zong ka ni chiang ani ka ngai bel nge ni thum vel ral nuwa phei chuan ama zo thani chu dol dang hle ni in ka hria a sapan lamalo ni sa bok nen atla ruak ni hian ka hria chutiang taka keima wanga tur chu hreom ti na ka nei mi lo mai khamak ka in ti tak zetani chutiang reng ro ni bik lo mei che chak tak puitling takani naron langta a min biak tuma buai reng reng a hun mang thin kha min hriang poina om to lo anun chu pa ngai chho viau to a
Thakataral meu chuan keima zok chuan hreum ka ti tran ta chutia ngai zong nei lova ta ka chuan ama lo du tu ten ronin lar tran ta a an hela chung thil mi ta lo mu ve reng chu hreum takani kala hriat reng chu trum khat chu mi pakhat nen hlim em an lo ti dun lai ka hmuwa khami truma ka dan kha hriat thiam har ka ti hle mai kata ni to mi lo chu ka thin lung lam hian na lo la ta nei tla ta ni nge yang karil ru chuan a ho mai han ti ve bok ma ila ka veila ma hian thi veng tlat thung si ni ka thi ka ni ma na chuti khop chuan mi dang ne na anin kop lai mu chu hreum ti ma ila karil ru chapo na chu ka hne thei tlat si lo enga ma ngai lo ang chuan ka lui zela a hreum berero ni tin kanin mu thin chuani thei ngil tum ber te kan mu si chuan han thei ngil ngot chu har takani ui chal ma hian na nei tu hi rei taka mu to lo nuwa po thei ngil ngai bik lo sin chutiang zel chuan ni le tharala hun chualiam dok duak ani ber mai arei tol tola ka ngai zual tol thung va biak le chu tlom thlak hle in ka sia chu lova mi lo pom to kherin ka ring lo ka han chui let po hian voi khat ma kalaka tong kam moi lo man ka hrengai lova na taka ka hliam chung po kha na tur tlok mai thin ani ni khatero chumin tina em tu tong kam ka hreta thunga class lak lai ni ya zo thani te chu ka hnu an thua a thian nu nen chuan an ti mel renga ka beng khon thadu lem lo chuti lai chuan a thian nu jok chuan ka chung chang chu ron soi kai ta sewa ka hriat pha ka ring lo ani mai the ani ama zo thani ero chuan a thian nu chu chang ni po hian ka hrelo ka hriat phak ngei tur hian mi pa ve si aril ruate mai atia zalo deuh zoi taksi hian anui hul haka ni a sei sul hau lo miril ru zau tak ka ni lova ka mangai ka chung te ka thian te le ama zo thani laka chuan ka pangchang thin hle renga ka lung oi lo na te ka sei chuak fo thin ma se ka ril ru tet wangor ngore ro ani bik lo asin an laka ka vui ngam chan chu ka mangai ka ta nei te an ni wangani mangai te kianga lo kan ti taw ngai hleinem hemi truma thu sei po hi keini yang miril rute tan chuan nat pui thamani reng renga engtia khatiang tong kam khamang mai nge mo ani le voi khatte ma he tiang zonga tong hi kala hrengai si lova makkati hle ani ma se ke na ka tortir zong ngai tu chuan nep tak chuani ome tin ka phu ve hrim bok chuti rualin hemi truma tong kam chau hi khang hun chung zonga ma ka va sel na chunan hialin ka ring abak thil danga ma han soi sel na tu reng ka hrelo mei che pakhat mel chelo tak mai mi nan biak ron ve lai hi oma chu nu chualer ta hrim zuala chuan na lo fang ma tuai tir mu tai le pek mana min ti pui ruo ati su maya ti pui lo thei po ni lo ama tak po chuan ma la ngal sota kan hlotlin mai karin ril ruk te reng nen be se angin thila thleng tatlat lo chu nu chu ka va betange ya ma se zuala ni lovin din chu lo du zok tatlat mai si ya ka buai der mai ama la chuan i thian pa ni kha min ti pui ro alati tak deuh dewa han ti vak ngai na po ka hrelo ka thian te pahnia chuan du sak zok ti pui ngot chi ani to si lo a mei chi na ngai sak miau si lova chuan zuala chuan a biak chhun som ta bik lem lova ani hi zonga dang lam ve a poiti na po nei lem lo mei chadang bem huala lo nei le der to zok lo ni le lama din ero din munalak lo viau thung a mei chia chuan du viau ma se ama chuan a hoi ve tlat si lo a mei cheril runa chuan keima min ron beta fo maya chuta le midang thuruk pun tir thiam tak kani na chukalan chho tir tran ta kan chimbu doi chho vela aril runat lai lo ni bok nen ain puang ta vek mai a soidan taka phei chuan din nei chu ka mu ma sakber khan ka du to devotion ka man laya guitar per lai te khan chelo ka tilutuk askaf or laya mui vel han lia phei chuan ka tuiral lo chau zel ma se kha pa zual wang vek khalom ati hialani ke chuan ka zo chun zom zela a soidan manga le din ane nan in biak na min mu tir nuwa chuan ka hrethiam tarua ka
din a chuan he mei chia hi tirte tangkhan alo du ve reng hi alo ni a ma se zuala ate te tanga thian lo ni toina du thur an soita ka kha chuan a thian pa ta tura ada mak to hi alo ni a mei chebula po du lo bik che sukani lo ma se ka thian pa hi na du ve ro pui si che a tin alo soidiam to zo kani zuala na ngai sak zui tak lova kha na mei chia zok chuan ron be seile ta hle maya ma se ni din ero chuan lo nar to thung a thian pa ne nan in kar ti zau thei thil ni do na hria ta wangin chu mei chedu chu kal santa a mei chia aya thian pa chu thlang ta zo kani kum tamaliam nuwa kanin mukhom le a chuta chuan fiam thuin ka sei chuak ta a zuala pek chuan avan mol mai tak chuti ngai du ta chuan ati ra khan soi mai turania ka be mi lawang mole keini te chuan adang kan hule mai do na nang te chuan ngai zong nei khat ro pui si a han ti ya kan pathum chuan hun liam to nun hlui chu kan noi pui ta boka angai te in sikul ka kal le a mun nga ya mel hriat lir ka hmuwa engma danglam om chun chu keile zo thanin kar chau chuani ani telin kanin kar chu zau bel sela thian satli apo kan ni phatameu lo ka thin lunglam ero chuan thalel em thung si ka ti sual ra chu ka tel me kan si ya avan hreom tak em a hlim na ka du thina midang kianga hlim mel ro mu har sa ka ti hle thung si ni mai na hian kalano pang ema hria thiam har sa ka ti ani midang hlim mel te chuan ka thinan tirim sova mal le kho har bik riawen hriat na ka nei thin kei chau chu hlim ve lo ni anga kein nga ya kom na hmuna pianga ka che pani bere zan khat chu zual nen ruat la seng nuaya din ate in lam kan pana din ate hian anin lu sonan tuma bungra thir pui kan tumani thazat lai lo ni boka zual nen chuan kha tokin kanin tlan siak le thin kan ma chuan step chho le thui zet mai hialo oma tiro tunge thleng chho ma sa zo ki ti yang tin kananin tlan siak chho ta ni kha atlak viaw angin langma se ahun lai ka chuan lim om dewania zuala chu kei aina lian hreta apen porlok deuh zo kan i yange ka phalo dewa ma se kanan tlan thui tel tela adul lian zo kan i na chu ron langta ni che kang chu atlan chak lei thei talova pen niemo pen thum vel chuan ka chak ta zo ka chak zok din hmuna ka din ta ka chuan in thi thei fashan hian khan deuh so vela afer lo tina chak lo zok chuan chuan lam eng amo siamina thloi hloya kan ha dun kher mai ma se kan hlimani din atein kan thlen chuan kan thian pa pakhat polo to a kan thian ho chu pali ni in din u te pani nen kan va in paruk kan ni bungrua chu kan thiar ngawa karlova chuan kan zo tamai renga ti chuan thu thlan dain hla kan ngai thla a din chuan gitar perin kan sai lunga ka thei hil thei mi alo thil pakhata om hemi trum hian hla chi sang sakualin kan hlim viawa atop lama chuan felifana hla pakhat kan saveta u farangai thla kan nia kan sai pui ve zela chuta ma seleng dang tranga bel ti lai vel kan han sa thleng chu zuala oron ri chuak ve ta hau lo maya alam ka hoinak chuan alo trap chunin adu ruk deuh main ngai zong ani san ti kan hraveka han nui chi chu ni silo nui za si nui thangam lo chuan kanin kheu mai ani tu nuak anan soi chuale hi chuan ka trap thlot lo tina tang ve tlat mai sia ati ngai na takpo om lo vana big screen a kan len do na lom kan ti san ta vel mai ani nie mei chia wanga trap han ni ka chu han pui tin tak nuwa chuan a zak deuh pawni ma na ani lo vek chuan atra chan nu ber kha tu nu hian tha ti le vak to lo pawni ma na le niat la don suar to a pona thu thleng la chuakin sial ka trana a hun lai le lar lai lo ni buka kodalin hla pakhat all I want ti hla Alexandra Port in a cover ka kangai thla a kamit ka chinga ka cheng veng mai ani he hla zet hi chu voin thleng hian kalangai hla fo mai ngai thla ke ro nuam ka ti viau lo thung a chan poeng dang wang ani lo nun hlui hril tu hla pakhat kha ni miau sia tu te po hian eng hlai mu ber hi chu
an ngai thla ka piang a hun kal to emo an nun hlui hriat chu tir fo thin tu an nei ve thavin ka ring kala hriat reng bok chu kanin ngai zon lai zo thani WhatsApp status pakhat kha ani ka tan liu status saron neya chu chuang dang ni lavin Miley Cyrus la pakhat adore you ti hla thunon kha ani tuna chuan eng ki madang zo ta a kan thu tiam dun ve zong te khan om sia nei talo abul ber chu keima kani loi si siam that thei ka chak ve nen ti ngai na reng ka si lo ani na taka chuan zo thani chuan ngai zong nei le to a chu ber chuan ni min ti na tu chu ni tin mai classroom ka tein mureng kan ni si a shom du viau ani kan classroom po chunuam ka ti thei to lova cholok chang te chuan hun dang ka pan le ngot thin chuti rualin shom ti em angalan chu ka du bik lova a mu lai chuan eng tholom tak te hian khan om vela ka thian te le mei chedang dang te chu kom kualin fiam thu te ka thoa kanui ve ur thin ma se chung thil te chu puitling nun kong tak paltlang tura hlim lui le adera nui ka zir tran na mai chawalo ni zan kha chu zuala nen bok kan chuak le a hemi tum hi chuan birthday lom tura chuak kan ni thung kan thian pa min som tu berte in lam chu kan pan du na kan thlen nu chuan kan pathumin kan chuak tlang ta a kan kalna mun tur chuan lo book lok vek to wangin eng thol tak chuan kan kala karlova kan thleng chuan i tareng mai mi an lo om nual to a an lo ri lui to mai dik tak chuan hetiang mun hi ka ngai na ve ngai lova hemi tum po hi ka voi khat kalna ani zai le lam te ri khu thut na mun hi nuam ka tingai lo shima atira po kal ka she hle nge ma se zul khan nuami ti don lutuk a thlona kal theina ni hi ati mai sia zo thania wanga karil ru tot lutuk ti thoven nan po thange tiril ru chunga kal ve mai khakani athenan zaya athenan lama mani to ka chuan an hlim hlom hleya hei mama le ti niom shim hian an suang zuka awar fal deuh te phei chu chuat lai an virkual pupa wang lai zong an chen ani ye ke ro kala thungoi renga mi a zong zak zum chi kalo ni nen ka khong zo mai ang ti tur ani ma se ka thian te chuan ti dan tur an lo sha riawa ka ma chuan mi doi zep te ti hoi chan thei tu mi fing po mi a ta ka chua thei tu chuan ron chop ta a ke po chuan in sum kar na om hlek lo hian ka lo tlak ve papa a han rei tak dewa chuan mi kang chho ve ta viau mai ma se zai le la mero ka thiam zong ni mol hek lo mun khat lai deu mi then khat lo ti te chu ka fin ve ta zo ka tong du to viau mai a mi poi ka sei lo hlau ka van nei hle ani kan hun man top lam phei ka chu ka chiang ta vak lo kong pui dunga kanin ku kho ani ti te kha chu ka la rei ruaya zual nen chuan kan thian pa te na ri mai chu kan ril ru ka kan lak lo dun ngang mai kan thleng thei sham ani ye chumi no kan han ngai tu le chuan tu pian chamber nge kan lum po kha zual nen chuan kan reng lo a pian cham nei tu beran soila ka kan mel hriat ani lova min hruai tu ber kan thian pa kan zo la in ke pon ka hrebik vak lo ka u te nen an in hri a kan kal ve to pani kha alo ti mai si kan ho tlang te eng po chuni se mel hriat mi lo te pian cham lum na man choi lovin kan du khop kan va mu theya kan hlok viau ani mut mai kan han tuma ma se kan ria tum na ber min hruai tu kan thian pa khal ron le tlat lo kan hnung mai a khan ron kalin kan thrasia chuti lai chuan thoma ron oma thenom tlangwal nen chuan an ron in kuat thadu na an la aw lo mai thilom zia kan han zo chuan kan thian a chuan pian cham nei tu ber bial nu kha bianga lo fop man pe kan yo me chumilung oi lo chuan an ron sui hi lo ni ya kut em chuan in thlak ta lo hlau zo ka kan chang chetlang hle ani kan mu fel vek to tia chuan kan thian a pakhat chu ron thopin a ron ang tak takale mutlui chu har takani anan in hau chun zom ngal bok nen karui te chu re vek to in ka hria ke hi ka van neya kan chung ku hi ka hriat thei tirata anin hau bur hi kan nei ngai meu lova chu wangin hetiang in hau na munom hi chu shom ka ti em thin ani zuala po mu thei bi khek su kanin beru sara ngoireng chuan kan chuak ta daya zan rei to chuan phur lo fe hian kan ho du na
an mani in lamaria mai chu kan tum ta ani kan tlan san tak mun kha zong ria theina chi po ni lo chuan chuti rualin kan thian pa u ron thin rim viau po kha ka dem bik lo ani zuin lo tan lek phei chuan a thin rim thak ve don em bukani ain tlem zok kani boka ka har fim tran ta dewa zuala ero be na saboka kalpo kal hlei theilo abana chelin ka ku pa a kan kal sot ta deu amang bok khan lo rui ve pheila chuan kan buai ve hle ang le akha tok chuan nun sang ke chumo tuna tak hi chuan in sual po kangam sak min ron ti buai tum the an se katlan san mi lowang che an tile thina ale lam zong tak chuan a thlamun thlak viwa ma se tlan chiat po han tum se thei don lo shim shim in sual chungam engang ma se tu ma ne don lo chiang sia min ti buai tu kan tong tak takang ti ka hlau viu zo kani anin kan thlenga khuma chuan ka muta karlawa chuan amu hila anar zui ku ku ka kero ka harlak lo wang chuan ka mu hil mai theilowa sana kan ena karin ai chuan rat lai chelo WhatsApp lama kan luta makdeu main zo thani lo la online a zan rei po sei lo chuan ka ba khol ta a zo than khongain min ngai dam ro nilang ka vati tonga ani chuan mu to turin min lo ti thunga ka thu soi ngai bok chu ka han soi le a min tha thiam ro ka thei to lo ani tin min lo chang ta thok ka han la deu haka mo khongai takin shom ka tilutuk ka ti pal tak setani ti in kamit tuiron nam tran mek chu ka han tuai thok thuaka ani chuan khang hun lai shom ka ti zia khai shalowang tuna chuan ka tur chuak to a ka thei to lo ani na le tur chuan ka in phal to lo arom ti ya han chan let mai dan tur ka se to lo mo khongai takin ka ti sual to lowang ka han ti le shrama ti khan ka ti lai ka torna zia kha hriala kana tang chi khan na vero tuna chuan ngai zong dang ka nei to a i hriat ve vek kha a han ti le chi chu ka in sum hlei thei to lo tra zong ka trap chu khau lova ma se ka thin lung chunga trap thom churing takani she thei ni ngat se chuan min lainat ve nge in karing nang lo chu du dang ka nei lo ka nei thei po karing to lo khongai takin kala ti fana chuta mi chan na chu ti khan min la thei ngil fe mayang ke ai thai la mu em emang ke chuan ka thei ngil to che ti hiani phone chu da zuya ka biak le point min chang du talo he zan zet thi zong kana tak zetani khang hun chung zong zonga khan zo thanin kalaka do ta soyemo ka shangai lo ma se kum tamaliam nu po hian kha thu min la thei ngil ve mayang ke ai thai la mu em emang ti ker ka chu do tawani chiang em min lo bum chiang hle ni hi thei ngil chu soi lo voin thleng hian ama hre chuak mi lawani ka vui liam hi chiar tham le kani karing ama ai tha chu soi lo amang tak ngial po ka mu zo lo chuani si hi bum mang le do soi chiang chuani hau lova ma se do ta zonga do chiang ber mangin min bumani si hi WhatsApp lama ka va bele a min lo chang hlo mai kami ngai nat te bula chuan ka tong du view thina thian tha te zinga phei chuan na dika dok thulovina tong hlok ber kani changa tam ma se ka len theilo tur thu ka tiam ve su chut ngai lo thung thu ka tiam ani ro chuan ka shele har sa ti zong tak po ni se ti hlo thlin ngei ngei ka tum thin chu chu mi pa dik tak kain ti ve na om chuna ni hial ome heti hian a bula thu ka va tiam ta a ka mangai chea ka mangai rengang che nangini don lo chuan ngai zong emo nupui po ni se ka nei lo mayang hemi thu kher hi chu pathian chau in thlak danglam theang ti in ani chuan imole a chu tiang in an tingai lo aron ti ya ke ro chuan ka tiam to a ka sherengang tin ka chang le ta hun le kum tamaliam nu voin thleng hian he ka thu tiam hian min la chen chil renga ama zo thani ngei kha ka mangai ma saberani ya voin thleng hian an nung ber polani kha ka thu tiam kha pathian point ti danglam ngai arut bik lo nge ala hun lo ti zok don ni voin thleng chuan ama zo thani thlak tu tu reng kala mulo nun hlui hriat chu chang nei ve fovin karinga ke ro min hre chuak tam lo biu mai thei heng ka thu tiam teila hre ve reng tak mo a hre to kherin karing lo ke zonga nun hlue mi pakhat ve mai kha kani sia
ke ta ne ro zong hil ni om don si lo riat lo karin hun lo liam ve zela kum to palo nai ve ta reng mai voyeng za chi nge zo thani chu khongai na ka dil to po kre seng lo chapo na nei ve thoma ni la du na in mi hring min hne tak tak china hi chuan kan chapo na zong zong po thiatin min nuk niam thei hle alo ni in du tok na point om zia nei thei lo mi sak zum ber po mangai na wang chuan au chuaka atur tu na sat ma wangin a mangai chu nei thei dan konga dap thin mei che in thin lung taka mi mangai chu thei ngil to ngai lo fa ma se thutluk na to pasiam to ani ro chuan ko kir so rual ani to lo anti thina ani te poni ma na le tuna se chuan ka pe dong ve ta ka mangai berlim mel mu the ka chu ka chan san lai berani tamaya tok zoero ka vati lo kuma top don ta a ke po Christmas mang turin kan kholama ka ho ve a ka ngai le thak lel kan khuwa chuan ka nge ya ma se karil ru le ngai tu na ti choi sol veng pakata school compound chunga sul nu chuina bak vel ruai thung si zo thani pon kholama ho ve nge in karinga chulama chuan ve ka van chak te lul kan kar chuin lat ta hle mai si ya thei chang se chu khuwa zo thani ba sam chol leng vel zo thli fi na chem heu na mun zo thani nui ri herina chen chil reng na mun ange chuan han om thei te rengi la o chu kho chuan chung lama chuan thut mun remin sikni herliam tur lungrun taksi angai la tok le ka eng dul rai mai chu thirin kadara alu ngatin zo thani nge mai chuan bi zai nem min han hlan mai sela o abak thil dang reng mamo toin kein ring lo chu chau chuani ka du ni ma se ke tan song suang tu na mai lo chu be sei tur om si lo avoi khat nan kan khuang Christmas man nuam ka ti lo ber trumani o me in thlasung tak chunga Christmas sipai ka buk na chuan cha na hlo lem lova kanat na tur kain siam chop mai ani be sei na bak be sei tur nei hek lo na thuamin ka bele nge thin chan na ka don ve trum la in ka zo na rul tok ram chau ni thin sia ama mun ka chang phato lova theingil kani to ti chu du lo ma ila kain pomatrul si ma se han ti ram te ang beidon san mai tan chuan ka mangai ma to ani nat pha don po ni la chu thil chu na thuamin ka pan le mai niang chu eng tin mo Christmas po chu kan mang zo ve mai eng tingin nge ka man ti po ka shemu mal lo ruai kan the a zo chu ni der mai kum thar mang tu rein buat sai chu kan ma ba ka ni le mai na han tho tu rom lo lai ni boka thing phur le thlai rei lo vel vai pa chua chu ni deu mai ni khat chu kai po chul ram chang mai to tur kan lo lama chuan chome om ang vai turin ka kala are ina khor thak du vong hle mai thlam ka thlen chuan khiang kung ro walai king nilum ai mek chuan min lo mel kara ka kho har ruk na chu hre thiam niom tak hian min hlau na nei lo ani yange ami ta ching dira thlam tlai tlana chuan han thule rin mei zu ka siama ka han hoi vela engkim mai chu chul rup ni hian hriata rala tlang lian pui in kho thlur chung le chunglama mu pui thlok del chu mu nuam in ein choi tak zetani ka thlang loka chuan tlai ber nu pan lo in chai ve mek boka an hlim ti hi hriat hli ani tlang sa ma para kol tu choi tun kum tlua na kan huat sa pan hlo meu point par zai rel tak hi enga chul nu kan nun hlui khan thin lai thar reng chung sin par chu nun ve lo le chome omang ang kain dap khom nu chuan ala ma hle maya vawa tekalin korte ka zo vel mai maya han ho ma vak ka pe lo ani dik tak chuan hetia ma ni han om vel hi nuam ka ti berani ya ka ha dam hoi thin chuti rualin ril ru ba kom tur om talo chu ngai tu lo tur ka lo ngai tu le veng thin tlai ni tlak ma deuh chuan kain siam mola ho mai chu ka tum ta sikni hi zonga liam vut zel maya aliam to ber hi chuan khuwa thim zui mai thin sia chu wangin ni la san lai ngei hian in lampan ho ngai thin kho chung kalu trap to kalau chol fo to thin na huna chuan kain ngata ni po pil lek to kamangai zo thani ka nei thelo dan bok chuan ril ruwa ran lua le
a thu soi le thu tiam anga om lo te chu ka han dem view don thina a to pai ro ka thiam lo ma sakani ti chu kain pomangai le thin si ka ti sual nge ya in soi filim ngai na po ka shelo ma se ngai zong ka voi khat nei na ni miawa ria thiam lo ka nga bukatin ni ka ti sual siam that na hun pek ka ni to lova thei ngil ka ni ta si ni hring nu na hian zong thil then khat hre thiam tur hian hun kan ma mo hnem hle thin lo ni kan du tak te kan mangai tak zetani ti kan hriat chu meu chuan kan la ka tanga hlat takan lo om to thin kan thiam lo ero ni bik lo ania kan mangai ani ti kan hre thiam har hreta kan finat lai wang chawani zok ma se chu thil chuan tam chung dai hriat reng na phe na nat namin pethung si khua rei na hnem che ni ma na ni ma seleng ti ka emo hriat chu chang nei fowanga mi ta hriat phak lo thin lung trap thom chu ngai nom ti lo ma lai langai thla fo nge yang ole bung ni na chu story article ani do ber mai a thon thu viau lo na a lungleng mi tan chuan ngai tu ti thui du rui rui viau nge yang hey ke hi ma deuh ka chuan thon thu siak thin ka ni ve tho na a hetiang story article han si chu thil har takani ya ka thiam zong ani ve how in ka ring lo mai engponi se bung thum na lama hian tin nge kal don ka shelawa kan lo chang le thau don nia